voina chuan guitar lesson thar kan zir hau lenga voina kan zir hau le tur chu Christian Labu number zathum le somruk parukna kathin lung sual bol hlo hnu kha ti hla kha guitar ol samten perdang kan zir hau le don ni ama sabera chuan din kan langa asanga G anyama A chuan A7 A kan meta alai kha da son kan me na alai khama chuan B minor po hi hete kan bar thiam lo chuan ko zung chalin first string second fret ka me ni mai tlai kha chung ai bokini dang chuan fourth string atang strum thlang kha B minor chuan hela point strum dan chi khat kan nei lenga chu bul changa top thlengin kan kwal chuak le ve kang tian down down up tikhana down down up down up down down up down up ka thin lung sual bol lo hu kha I tempul la chan tir la a chunga chuan o kalal ba cha tuanin lo che ngang che iom na chu cha tuan lo na chang chui iom na chu cha tuan lo na chang chui o voi kha tal in hui la voi kha tal nang hu ila khovel moi na zong ai koin Alexa inni moi zo kain pe ang nang mane cheng za turin kain pe ang nang mane cheng za turin o lip kiang ro ka sual na hi ka thara chan him ang che kaning to e thim ma om chu lo leng ro van en ro pui I lo en chuan I lo en chuan ka thin lung lo min a kha I lo en chuan I lo en chuan ka thin lung